Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, Zaina nangmah fak leh chawimawi thei tura hun tha min pek avangin lawmthu kan sawi e. I thlarau chu Lalpa mitin chungah leibuak i duh thin a, i thu chu i tir chhuak a, mi mang ang te an lo dam thin ang khan zaninah hian i thunung chu rawn tir chhuak leh la, kan tan damna a lo neih theihna turin khawngaih takin mal min sawm ang che. I thu kan chhiar tur leh sermon kan sawi tur tawite hmanga min pawla min ti chak a, min awmpui leh turin i malsawmna leh khawngaihna kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Le nizan lamah YouTube lamah te kan lo upload thar deuh hlek a, signal a tha lova, zain chu kan hre dawn lo ni maw sermon tur te kha an lo tiam a, chu kan han upload zawh khan an lo comment sak sang hlawm a. Zainah hian ka rilruah thil tam tak a lang a, Bible chang tam tak a lang a, mahse chang tam tak lang kha sawi vek se an en chuang lo a, kan mamawh tura ka hriat leh A kan tana sawtpuina tura kan ngaih avangin Zohana bung 12 chang 37 ni hi thlang chhuak a ni. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang, a remchan lai kan tawp mai dawn nia. An an hmaah chutiang thil mak tam tak chu ti mah sela amah an ring si lo. Lalpa kan thusawi tun nge ring? Lalpa kut pawh tu hnenah nge a lan tih zawl nei Isaian thu a sawi kha a thlen nan Pathian chu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan miten an ring duh lo tih hi kan hmang dawn a ni. He thupui nen hian kan sermon tur pawh a in ang riau in ka hria. Miten an ring duh lo tih hi Lalisua khawvela len lai khan Mi tam tak a ti dam a, phar te, zeng te, mitdel te, tawng thei lo te, ke bai te ti dam a ni. Hei ke bai han sawi takah chuan kan uat nurse hi lo bai auh auh mai a, kal thei dawn lo maw aw ka ti a mar chu ka tha leh mai ang a ti a, khan a chian lo pen lut kha chu zangkhai rin ka hria. Zanah hian Lal Isuain thil mak hi a ti nasa a ni. He khawvelan thil mak hi a ti nasa em em mai a. Tin, ka chungah ngei pawh Pathian thil tih mak hi a thleng thin a ni. Chutiang chuan thil mak min tihsak a, lirnghingna min turtir lo va, thlichhia thli thawhin in a tihchhiat leh rialina a den pawp te pawh Keini Lunglei town bikah phei chuan area phei chuan an awm lo a ni a. Chutiang chuan Lalpan thil mak ti mah sela kan ring duh tlat lo a ni. Kan rin duh lohna nana chuan amah ring lotu hnena thil mak engtia a lan ang tiraw. Lali suai kan mamawh em em a ni. Ka sawi leh ang, ka sawi leh pek dawn. Kan mamawh a mahse mamawh loa inhriatna Setana'n min pe thin. A tel lo kan awm theih miah lo hi kan lo mamawh em em a. Natna leh harsatna mang anna kan tawk a, doctor te kan pan a. Mahni ah kan kan uat a awm reng pawh Thanglian chu boral ta a. Doctor ah te an nu chuan ti, doctor in min hrilh dan chuan beisei awm a ni lo. Mahse Lalpai ka beisei ni a ti tawp mai ni. Chu kan han na chiah mai chu doctor ten tih theih an neih loh chinah chuan tunge kan beisei Pathian a ni tiraw. Mamawh lo kan inhriat lai khan Lal Isuai kan va mamawh em tiraw. Nang leh kei hian kan va mamawh teh lul em. Dawngte phei hi chuan a mamawh leh zual a nia. Lal Isua tel lo chuan maw eng mai a nuam lo zawl nei sain a lo sawi dik hle a ni tiraw. Lalpa kan thusawi tur tuin nge ring? Lalpa kut pawh tu hnenah nge hnenah nge a lan a ti. Thusawi tih tur thenkhat chuan a mihring lamah te kan lo en thin a, mahse zawlnei Eliza maw kha Elisa zawk nge tlangah a tlanchhia a. An that vek tawh keimah chi ka bang a a ti. Balama la thing thi ngai lo mi sang sarih ka la ni ti. Chuvang chuan a Lalpa cho akin min pe a, min pe tui a cho a kher a nia thu ro kher ka duh ti ta ang se. Pathian khan a pe kher ang em? A chawlo putu ni lovin a chawlo kena zawk kha puan an a hmang a. A mihring an a thu ah zawk khan damna kha awm a ni. Chumi chu kan man thiam hi a pawimawh hle in ka hria a. Hei kan uat bik ah han sawi ta ila, kan pu te ho te kan han sawm thin a aw kan lo kal ang an tia, an lo kal lo marawh chu politics chanchin emaw engmaw sawi dawn chuan an thu hluai mai an tui em em mai a, an hlimna a nih hi a ka ti. Zainain kan sawi duh chu bung 39 ah chang 39 ah chuan tian an ti a, hemi avang hian a ni an rin theih loh. Isaia'n aman an mit a ti del a, an thinlung a ti thi a, chuti lo chuan an mitin an hmu ang a, an thinlungin an hre dah ang e tiin an hawi kir leh dah ang a, an hawi kir ang a, keiin anni chu ka ngaidam dah ang e a ti. Israel fate hnena sawi a ni. Pathian i maw? Setana hian Pathian hi kan hmu ang a, Lalpa hi kan fak ang a, kan chawimawi ang a tih a hlau em em mai a. Chumi ti thei lo chuan thatchhiatna thlarau a len tir a ni. Hei Setana hian tirhkoh hrang hrang hi a nei a an tia, get an tia, zawhte, get an tia, dance an tia, sakei ang rawng te tikhan ramhuai khan tirhkoh chi hrang hrang khan nei ve a ni. A thenah chuan lar duhna thinlung te kha an pu a, tin dancer ah phei chuan mak chak tak takin an lam a dance hei Setana hmanrua a ni ve bawk a ni. Tin music hian Setana hian a hmang em em mai a, sap hla pakhatah khanin a satu kha ka theihnghilh tawh a, kha sap hla khan a phuahtu kha Setanic a ni a. Chuta hla phuah chuanin a Mizo tawngin ka sawi mai anga a English pawn sawi theih tho na chungin Mizo kan ni bawk a, i duh thlang rawh tih hi a hla thu khan a awm a ni. Mak em em mai ni. Chuvang chuan Setana mite Doctor Rebecca i ka ngaihtuah chhuak thin. A thawhna hospital ah khan a thawhna khan Setanic vek an ni. A damlo enkawl patient a tha em em pawh kha a tuk avang khan eng nge a chhan hre an thi ringawt zel mai ni. Chu chu Doctor Rebecca-i chuan engvang nge tiin a chhui ta a. Tah chuan Satan ho khan an thisen te an lo la a, inthawi nan an lo hmang thin a ni. Chuvang chuan Zainen lai kan hospital kan nurse te hei in lo inkhawm tha bawk a. Doctor Rebecca-i ang hian kan damlo ah te chhan chhuah ngai an awm em tih te hi Lo zawng ru ula, nun beidawng tak tak an awm hi chuan min lo hrilh ula, a tul chuan counselling pawh kan inpe kan in tawngtai ang a. Chuvang chuan he kan hnathawhna ah hian Doctor Rebecca-i pawh khan a doctor nihna ngawt loin a doctor line pel Calvary doctor thu kha damlo te hnenah khan a hrilh tlat mai a ni. Chu a hrilhna chuan Doctor Rebecca-i thusawi chu a thawhpui chuan engah mah an ngai lo maw? Engah mah an ngai lo, Christian an sister thleng khan i satanic ramhuai be thin an lo ni. Tah chuan Doctor Rebecca-i chuan a patient pakhat chu a inah a hruai haw ta tawp mai ni. Enkawl a, Setana te kha an lo kal a, maw an lo tih theih thin. Chuan tum khat chu eng ka hmu a, bawm anga eng hi ni tih a en chhung a rei em em a, a thlamun thlak a. Tah chuan Lalpan kan thinlung kawngkhar te ti khar a ngaih thu min hrilh ta. Chuan Doctor Rebecca-i chuan an tawngtai hnehna punga a khar theih chu khar vek a, Ramawii chu an vei an vei a tawp phawt chuan a ke artui atang hian an lo lut leh a ti. A ke artui awmna kawngkhar kha khar leh a ngai ta a ti an khar leh ta a. Chuan Satan chu hetah a ke a ke artui atanga luh thin chu an khar a nih takah chuan a chhip atang te khan tikhan a a patient nu kawchhungah khan an lut thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi ramhuaiin kan panna lai, kan nemna lai, kan pawpna lai an zawng reh lo lua min tih chhiat an tum thin a. Chuvang chuan Pathian thu kan sawi te pawh hi tam tak tan chuan ngaihthlak hrawm pawh a ni fo thin. Miten an ring duh lo, kan ring duh lo a ti lo. Kan thinlung chuan Pathian, Pathian, Zoram Kristian kan ni kan ti mahse kan thinlung a phar tlat. Kan thinlung tak takin kan pawh lo a, a mawi ah tiin Pathian hi kan be fo thin. Hei sim hun tawh hlein ka hria. Kan ramah Kristian ram inchhal ngam kan ni a. Mahni khan Kristian awmna hrang hrang state hrang hrang kan en a, Mizoram aia Kristian an punna a percent zawng phei kha chuan an punna tamna deuh te kha India ramah a lo awm a ni. Mizo hian hmasawnna tur hi kan ngah em em a. Noa chuan lawng a tuk a, Noa chuan lawng a tuk a, chutiang lawng kan hria a, lawng chu tui chunga awm a, a pawh chuan a lo lut, tui a lo luang lut a, a chhung a awm te a chim pil mai thin. Chutiang chuan Setana'n keimahnia ka panna lai a ni ang, i panna lai, i fel lohna lai, a sual a lo inrawlh theih lai, nangmah khan kawrawng a awm em? In inchhungkua khan kawrawng a awm em? Chu chu kan en a, a awm a nih chuan Lal Isua Krista hmingin chu a kawrawng chu i khar ve ngam ang u. Chan ngamna atangin Pathian ropuina a lang fo thin a ni. Hei tunlai chu Pathian hian subject lian deuh mai pahnih, pathum ka nei a, Pathianin ka dil tlauh tlauh mai ni. Ka dil tlauh tlauh a, ka la hmu ngei in ka ring a, kan hmuh hunah chuan Pathian ropuina khawngaihna ka chan hunah chuan a rah duhawm tak kan hospital pawh hian kan seng ngei in ka ring a ni. Thinlunga tawngtai a pawimawh bawk in ka hria. Minute sawm tha erawh leh Lalpa kan fak a, kan chhuak anga kan duh duh kan ti leh thei dawn hun tha tam tak kan nei ni tiraw. Amah chu Lalpa tan minute rei lo te va thut pawh kan hreh thin. Lalpa tan hun hi kan pe tlem em em darkar 24 chhung hian hun hi kan pe tlem ka ti. Hun hi kan pe tlem em em a ni. Miten Pathian hi maw an sawi chhe bawi bawi mai a. Isua te then chuan an sawi chhia a. Mak deuh min Isua sawi chhe tu te reng reng hi mak sak tak tak a natna mak tak a thi te, natna mak tak vei te an awm a ni. Keini erawh chuan miten ring lo mah se Ka thian nu, ka thian pa, ka nu leh ka pa, ka unau ten Isua hi zui lo mah se ka zui zel dawn a ni kan tih ngamnaah hian Pathian ropuina a lang dawn a ni. Hei ka ti thin a, ka ngaihtuah thin a, kan thalai nun te, hmaza kan ti ti a, kan veng lampang chanchin te kan han sawi a, a damdawi lo ti lo ka ngaih te pawh kha sua khan a lo fan chhuak a, A damdawi number four an lo ti a, kha khan an nunah Pathian lakah inkil tawihna a thlen tir a. Maw? Pathian i bel i tawngtai tlem chuan tawngtai dan pawh i thiam lo vang. I tawngtai tam poh leh chham tur a awm ang a, Pathian thu i ngaihthlak tam leh i nunpui i chhiar tam pawh lah finna i nei bawk ang. Hei kei hi mi mawl deuh mai ka nia, lehkha pawh thiam lo ka ni. Amah chu Lalpa rin hi a that zia chu Bible te hi tunah chuan hei a sipel miah loin kan chhiar ve par par thei tawh a ni. Heng zawng zawng ka dawn hi Lalpa vang a ni tih ka hria a, Aw Lalpa lawmthu kan hrilh che tih hlai ka duh thar em em nei tunlai chu. Malsawm tinreng boruak thianghlim ni eng ro ni eng min siam sak. Lalpa kan lawm e. Kal sualna laka min vengtu kohhran min pe a ti. He la tu hian min phawrh chiang hle in ka hria a. Tunlai phei chu ai ka rilruah hian tawng tlem ka zir a ni maw. Tawng tam lutuk khan chuan mi pawisawi kha a awl thin a. Lei hi pakhat chauh nei ta ila veng seng lo le chuan a tha a. A pakhat nula bem nan, pakhat mi rel nan, pakhat thusawi nan, pakhat politics chanchin sawi nan, a Pathian fak la sak nan, lengzem la sak nan, lei hi pasarih nei ta ila, va hmang ta diat diat la chuan a awm tho a. Lei pakhat chauh kan nei a. Lalpa a saruh thamin a hung chhuak vek a, savun thamin an khuh a, chuti chung pawh chuan Lalpa fak nan kan hmang tha ngam lo tlat hi chu a mak ka ti thin. Chuvan he khawvel lah hian kan dam rei lo mai thei. Kei phei chu tun atang kum sawm pangai ka dam thleng em ka hre miah lo. Amah chu ka dam hun chung zawng hian mi ten Isua i zui lo mah se, ring lo mah se la, kei chu rinawm takin Lalpa rawn ka bawl zel dawn tih hi ka in tih chak thang leh ka intiamna pawh a ni ve a ni. Satan hian a tum ber chu kan mit tih del leh thatchhiatna thlarau lentir maw inthlah dahna leh manganna chung zawng zawng chu Setana hian kan chungah hian a lentir fo thin a ni tih hria ila. Zawlnei sai thusawi hi a dik hle mai a, tunlai kan khawvelah phei chuan Is Pathian ring lo mi aw Mizoah ngei te pawh Isua Pathian awm ring lo te pawh an awm tawh a ni. Chutiang chuan he khawvelah hian Setana thiam ang angin min bum a min eiral mek a, kan kawrna lai hi a zawng char char a, kan panna lai te a zawng char char a, chung kan panna lai awm apiang chu hnawhkhat turin ka insawm a ni. A tawp lam kan hnaih anga. Helai hla thuah hian ka rilru a khawih em em e. Isu kei mi kal pel lul mi kal pel suh, i hnena awm ka duh, midangte pawh i koh laiin kei mi kal pel suh. Lalpa hnena awm hi kan tan a tha ber a, min kal pel suh aw Isu tia kan koh din ve hi Lalpan a phut a ni. Lal Isua khawvel a len lai khan mithi te kai thu kan sawi tawh a, a thil mak tih lai khan chuan Pathian kha an fak a, a hnu lawkah amah faktute khan kheng bet rawh tiin an au leh a ni, an ring duh lo. Lalpan Mizote mal min sawm a, damna leh hrisel tha min pe a, kan chungah a chhungkua kohhran a eizawnna turte min pe a, unaute min pe tam tak chu, chung zawng zawng te pawh chu Lalpa khawngaihna a ni. Tichung pawhin Lalpa kan la ring tha duh tak lo hi chu Nakinah Lalpan min la sawi zui a, min sawi ve tak taka min khawih chuan a hreawm ti leh na ti tur kan ni. Chuvang chuan Lalpa kut kan tawrh lohna turin a kut phah ropui chhungah i tlu tang u tiin Isua Krista hmingin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai lawk ang e. Chunung ber i thu tawite kan tih ri leh kan puan chhuah tak te, a lo ngaithlatu leh lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theuh theih nan mal min sawm sak ang che. Nangmah mamawh lo kan ngeih lai hian Lalpa kan mamawh hle che a, nangmah zui kan chak loh lai hian Lalpa nangmah zui kan tana tha ber a ni tih te pawh min hriattir la, Kristian nun dik tak nei a, Kraws hmangaihna thuhril zainen tu lo se ka lal Isu, lei hrawm kalsa in hian thlen ka nghak lel ti a Pu Thlamuanana thiam taka lo phuang hian kan tawrh phal hian i ngawi reng fo thin. Chuvang chuan tawrhna phena malsawmna thuruk chu Lalpa min hmuh chhuah tir leh la, kan mit te min tih men sakin kan thinlung kawngkhar te min hawn sak la, a chhungah lo cheng turin kan sawm a che. I duh loh zawng kan ti leh pawh i kan sawi te erawh chu min ngaidam la, kan thusawi kan tih rik tlaw. Tak te, fel lo fai, fel fai lo tak te kha khawngaih rimte min pawm sak a, mal min sawm sak a, min tih nun sak turin i Fapa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.